Liverpool tana lo khel tawh Rafael Benitez hnuaia midfielder a lo ni thin. Istanbul-a miracle thlentu te ngei zinga pawh tel ve ngat Alonso tunah hian German-ah chuan hmahruaitu Liverpool angin an ni ve mek a, hneh loh nei loin match 18 lai an la kal tluang bawk a, Europa League an la dam a, DFB Pokal ah pawh an la khel mek a ni. Chutiang chu a ni a, mi awm tak a ni. Liverpool Klopp an chhuah thu a puang takah chuan Liverpool fans chuan kan awt tlang a, zawhna pawh an zawt a, amaherawh chu zawhna belh tak a nih leh zawhna hmanhmawh thlak takah chhanna hmanhmawh thlak tak a neih loh thu leh tuna dinhmunah chuan a hlim thu leh club a club vawn lai hi vawn a la nuam tih thu te a sawi a ni. Tin, nitin hi chona thar club nena hmachhawn hi a la nuam a la tih rih thu a sawi bawk a ni.